mizo upa te chuan khochin le nauchin a hriat lo an lo ti thina ma se tunlai thiamna mangin khochin le nauchin po tok fang chu a hriat thei to a nu chhul chung atanga nausen in siam lian po radiology thiamna mangin pian to that le that lo te mi pa nge ani hmeichhia ti thlengin a hriat thei vek to ani tunlai thiamna kan ti nitin khosakna kan man tangkai ngal thei thiam thil science and technology tangkai na hi soin asiak lo ani bere mihring te fin na le thiam na sang chho zel chuan man ro tha le changkang tak tak aron chhop chuak zela kan nun le kan hna engkim mai hi computer a hian a in ngat vek to ati thei hial awme amai ro chu nan na hrikin mihring te min be thi nang deuh hian chu kan thil man tangkai em kan nun ne na in ngeng renga kan da computer chuan be atok ve fo thina achang chuan nan na hrik virus do zo lovin a chau pha hial thei enkol thuai ani lo chuan virus wanga dam kho chuak zo lovin a chiat thlen pha der thei ani cyber khovel bi ga chuan computer virus aya chimom hi tunlai khovela chuan awang kher awme kan hna le kan thil nei engkim mai hi computer a in ngat vek ani awangin a him lo mol kan hlawa kan hlau ang nge in alo him reng seng bik thin lo achang chuan virus chimom tak duang chuak tu ne na ajing thing pui in man tur te pek a tur pa ta thin ani lo chuan kan computer khola kan file poimo dar that te le a system te hi mit khap kar lova ati chevek thei thin ani computer virus ama in try dar thei ma saber chu kum sang kha kwa som kwa pakwa atanga hriat tan melissa virus ania he thil hi athok chak fu maya computer pakata alu to chuan email mangin computer dang som nga a in thon dar nga la computer som nga atanga an han thon dar le zet chu a try dar chak fu ani nge yang computer company lian tak tak te po an boi ngal rap mai ani Microsoft le Intel te pei chuan an computer an company ron run tur lo in tlo khalnan reilo te chung an khol te an chol tir vek angai pha hial ani kum sang ni a virus chi khat aron chuak le a he virus ming hi I love you ti ni ma se a ming phu lovin a chachim oma a chua atanga reilo te chungin computer tam tak arun man ani email mang bokin a try dara computer a file poimo te ti chia in email mu mal lo tak tak a thon dar chuai mai ani he virus chimom tak hian ni kwalek chungin computer makta duai som nga te meu arun man ani he virus hi rin phak bakin adar chaka virus paiwat ani lo chuan mit khap kar lova computer a chengal mai thin he I love you virus hian poilian zo a khoi lawin ramven himna lam khoi tu department tam tak chuan an virus an pai ma zong an network te an off vek angai pha hial thin an soidan chuan he virus na tho chak dan hi net azirin mit khap kar lova khovel pum tuam chuak man tura ngai ani an tima umai keini ommuna mi fa te siam chu sa mang thiam hlei thei lo ten virus na tho kan lo mel hriat dan chuan heng virus chimom tak te hian computer aron lu chil to chuan computer chu abuaya an ha tho amu mal lo mai ba ka file poimo ati chevek thei thin ti ani mihring thiam na sang chho zela cyber khovel chuan kan nun alua khat ani ta bere cyber khovela cheng na fam chuan cyber be na cyber attack po athleng ta fo mai cyber kaltlangin mi in sum le ro thil an khol khoma cyber kaltlang bokin cyber suam mang hovin mi an rok ta fo bok ani cyber attack hi khovel ram chang kang jok le cyber mang tang kai zual ram te chuan an tuarna jok nge thin me sang ni som pasari khan khovela cyber attack turu ber athlenga ram tam tak chu an boi ngang mai kha cyber attack thleng khan khovel mun sang
ramza somnga chuanga computer nuai ni chuang fe arun mana Asia rampo in atur hle a India rama cyber attack om thei tur ngai ven pol po in emergency meeting poimo ko halin cyber attack laka lo in ven dan an soi ho chuk ani kha cyber attacker malware chikhat WannaCrypt ransomware ti ani a virus chikhat ron trai dar chuan UK China Russia Spain Singapore Japan Indonesia South Korea Germany le adang rama hospital university railway gas station manufacturer le sarkar mun poimo akhoi chele ni a soi ani tin Hitachi company Japan a har sanna an to pha na sale a an email te hon thei lovin awma FedEx company te le Nissan motor company te po akhoi boi hle ani China a ve thung chuan university akhoi boi na sa hle a khui ho za thum ti chuan inral rin na sang ber red alert chuanga lin attack laka lo in ven dan an rap ngal ruai mai ani Petro China gas station po har san na tok jinga alangsar pol tak ani bok cyber attack wanga boi jinga Russia po abang bik chuang lova railway station akhoi na sat ba ka Russia Central Bank po abe na sa hle ani Indonesia ram Jakarta Khopuya Cancer Hospital Lianber Dharma Hospital mi za atanga zani enkol na po he ransomware virus hian abe na sa hle a an email akhoi boya wangin hospitala computer za som sari vel chu bungron hoka achu man thel ane he ransomware hi Australia po in a boy pui hle a South Korea rama business mun pui pathum po in an boy pui ni in South Korea president chen na Blue House chuan a soi bok tin EU rama cyber attack in ven na lama mala tu Europol ho tu Rob Wainwright chuan tun tuma cyber attack thleng hi Khovela cyber attack thleng to zinga lianber biggest cyber attack ani ti in an soi hial ani UK lampoin an tuara National Health Service Office chu be ni in cyber attack om theilaka in ven na committee sangber Cobra meeting chu ko ngalin inral rin nadar an vohiala Spain rama Telefonia Communication Company lian po he cyber attack hian abe bok ani hetianga cyber attack aron om thu thian sumchan olviau ani nge yang US Cyber Consequence Unit Non-Profit Research Institute chuan he WannaCrypt ransomware hian US dollar tluk le dingon manzet thil akhoi chedon ni in an chu thial ani he ransomware hi kumsang khajakwa somriat pakwa dai to khan alo lang to ni in Symantec Cyber Security Firm chuan asoya AIDS trojan angin WannaCrypt ransomware chu US dollar za somriat pakwa man angin alo langa chu tianga email vela thondar PDF hon cha gom tak angin alo langa ma se an hon chuan an computer kha akhoi chengal thin ni in an soi ani he malware WannaCrypt hian computer a file te chu hon theilovin akal tlata a hon nan attacker te hian dollar za thum zel an phuta ni thum chunga an phut zat pek an ni lo chuan an sum pek tur chu alet in apunganga ni sari chunga an pek lo phei chuan an file te chu an chan hlen dona tin sarkar damdo in industry le company mun poimo tak taka te chuan he malware hi a trai dara wangin an file poimo mu len nan sum tam tak an seng ta thin ani hetianga sum phuta mi computer ti boy thin malware te hi ransomware an ti a cyber kal tlanga in rokna chikhat ani ber ome he global cyber attack turu tak hi tu ti nge tunge attacker ni ang ti hi khovel zona ani ta global cyber attack athlen rualin atitu akai kuang ber chu khovel in adap ngala khovel huap mewa cyber attack wanga boina achu ataka chuan ram in mel rum Russia le US chu an ngoi vung bik top lo mai Russian president
Vladimir Putin chuan kha global cyber attack tru tak ramza som nga chuanga computer nuai ni ti che tu kha US thil ti ani ti in apu ta tol mai a soi zel dan chuan khami atana malware siam tu le ti dar tu chu America ni in Russia chuan inven na an nei thata wangin thil poi lutuk a khoilo ani ati boka tarlan to angin Russia chuan he cyber attack hi atuar lutuk lem lova Russia Central Bank le railway lam tlem azong a khoi ti lo chu soi tur lian tham om lo US ro chuan Russia pu na hi thu bel chian dol lo ni in a soi thunga ma se then khad ro chuan US atanga pu ru ni in an ngai mau mai an ngai dan chuan US National Security Agency ten khamal wer kha an siam chuaka hacker ho ten an ruk sak vele ani an ti bok ngai dan dang le a chuan ate karte an han chui khan tu te nge an ni ti ero hriat chian a har fu don ti alang renga ma se an man roman hacking tool kha NSA in territories le American mail ma dang te computer khoi ruk sakna na an man thin Eternal Blue ni in an reta tlat mai a chan chu an man ruwa kha ate kar thlen ma April thla khan Donald Trump ado dal tu mi then khat shadow broker an ti te chuan an lo ru chuak man peka chu wang chuan he ate kar te hi an ma ni nge an ni an ring ani he global cyber attack chung chang a hian ngai dan atam pom dan la atam heti lai hian Google security researcher lam ero chuan North Korea an kok dai maya researcher Neil Mehta chuan kha thil global cyber attack kha North Korea thil ti ni in apu mak mai ani Neil Mehta hian chan le wang om lovin North Korea hi apu mai bi kha ulova an kut nu le a method atanga ate deuh ber ni in alang North Korea hian kumsang ni som pali khan Lazarus group mangin Sony Picture alo be chiam to a hlo thing thokat le nge a chu mai ba ka kumsang ni som paruka Bangladesh Rama Bank atanga US dollar mak ta duai som riat ruk chhuwa na tenen thumun deuh ni in an pu a tin Neil Mehta hian Pyongyang atanga hacker te thil ti nen alo kal dan in ang che ani in asoi tlat mai ani me sang ni som pasari thla a cyber attack kha atru hle maya ransom malware wana crime mangin khovel ramza som nga chuang atuam chuaka reilo te chungin computer nuai ni chuang arun man ani global cyber attack thleng to zinga ala turu ber a ngai ani